Chhungkaw nun hlimna thuruk bung sawm pahnihna, chhungkaw zat duan chhinna, fanaute rilru ti hreawm thei thil. Nu leh pa tam tak chuan chhungkaw zat duan chhinna nei lovin an enkawlna leh kaihhruaina hnuaiah naupang khawngaihthlak tak takin an inchhung an ti khat a. Hei hi nu leh pate tana phurrit chauh ni lovin fanaute leh chhungkaw pumpui tan thil pawi a tling thei a ni. Nu chu a fate enkawl turin a chak tawk em? Pa chuan a fate chu zirna kawng tha pe thei turin sum leh pai leh kawng dangah a tlin em? An fate than len zel dan tur ruahmanna leh ngaihtuah lawkna te an nei em tih te ngaihtuah rawh se. Hmangaihna leh hmangaihna chauh phurrit leh mawh zawng zawng nu ber kova nghah chawrh mai hian nu ber rilru a ti beidawng duhin thlarau lam thlengin a ti chau thei a ni. Hriselna tha a neih loh hun leh a beidawn nikhuaah a enkawl sen loh leh a kaihhruai zawh loh beram note rualin an hual vel niin a hria ang. An mamawh ber zirtirna tha leh kaihhruaina dik an dawn loh chuan Pathian zah lovin an thang lian ang a, an nungchang sual chu mite kaihhnawhin Setana pawl an tanpui a ni zawk lek dawn a ni. Ngaihtuah tur dangte. Nu leh pate chuan ngaihtuahna puitling neia an fate thiamna tha neihtir tur leh nu pawh fate enkawlnaah hriselna leh chakna tha nei turin Lalpan a duh a ni. Chutichuan an fate chu vantirhkohten chelhin an kawm thei ang. Nu chuan a fate enkawlna hna chu Pathian ṭih dekin huaisen tak leh taima takin a thawk tur a ni. Chutichuan an fate chu chhungkua leh Thenrualte tana malsawmna thlentu an lo ni thei ang. Heng thil zawng zawng hi chhungkua a pa ber chuan ngaihtuahin a ruahman thiam tur a ni. Chuti lo chuan nu ber kovah phurrit a innghat tam lutuk ang a, rilru beidawng leh thlaphangin a chau mai ang. Nu berin kawng dik leh tha zawhpuia a enkawl theih tawk tur fate neihna kawng chu pa ber pawhin a ngaihvenin a thawhpui tur a ni. Nu leh pa zawng zawng hian an chawm theih tur leh tha taka an enkawl puitlin theih zat aia tam fate an nei tur a ni lo. Kum tin maia fa bu chip tak hnute hnelai nena inkuah hnawk reng hi nu tan thil fel lo tak niin hleih neihna a thlen thei. Thenrual kawm chungchangah leh inchhung enkawlnaah harsatna leh buaina a thlen thei bawk. Nu leh pa te kova innghat fate hlimna leh enkawlna hna pawh a thawh famkim tir thei thin lo a ni. Fanau ngah nu leh pa te hnena thurawn, Kei hian thim thil tih theihna Lalpa hman atan em ni fate tam tak ka neih? tih leh Krista ram leh ropuina atan em ni fanau heti zozai ka neih? tih zawhna pahnih hi a chhanna ngaihtuah teh. Pathian thil ruahman thawk tura i fate chu nungchang tha neih tir leh kawng dika i kaihhruai theih si loh chuan rilru ti hreawm leh ti hah mai tur fate chu in neih tlem poh leh in tan leh thenrualte tan a tha zawk ang. Fate chu an naupan tet lai atanga fing tak leh remhre taka kawng dikah kaihhruai tur an ni a. Chutianga kaihhruai thei tur chuan Finna leh hriatna tha nute tan neih a pawimawh. Nu chu Pathian ṭi leh zah mi a nih a ngai. Nungchang fel tak anmahnia nem kai thei nu an nih a ṭul bawk. Chutiang tlinna nei an nih loh chuan an tan fa neih ṭeuh chu phurrit leh sual ti tamtu mai a nih dawn avangin Pathianin ngaihtuahna rilru a pek che chu hmang turin a duh che a ni. Enkawl dan ngaihtuahna, Nu leh pa ten an fate nih dan tur rilru fim takin an ngaihtuah hmasa tur a ni. Midangte tana phurrit ni turin fate an nei tur a ni lo. Mi phurrit siamsaktu ni lovin a chhungkua chu amahin a chawmin a enkawl thei em? Silh leh fen, ei leh bar khawp kham tawk hai luhna kawng nei uk si lova fa neih teuh chu khawvela sual thlentu leh ti tamtu mai a ni. Hnathawk mumal nei lo te hian a bik takin an in chu fanauin an ti khat chawk. Hriatthiamna leh finna tha neia sum leh pai lak luhna hnar nei te chuan an enkawl theih bak fa an nei duh lo. Mahni pawh in enkawla inchawm thei lo chuan fa nei lo zawk rawh se.